kan INLUAH HRANG Thawnthu ma kan zia tur hi ala Thlahrang viau maya khoya ma anin INLUAH HRANG chanchin hi ala dar lo boka zia po aphur om viau mai kumsa ni somni pani kuma thil theng kha ni a sia ero kan om fur thau ome ma se atam zok hi he in hrang chanchin la shelo kan ni ngei ka ringa he in valu tu te hi kapa te unau zinga anau pang ber dot fa te thil ton ani nge a an soi ang hian kan ziak chawngal mop mai don nia kapa hi police ani awangin kan te deulai chuan kapa omna lama chuan kanom kwal ve mai thina kan una wa hire te kan lu ta ka chuan kan omna te son kwal fo chu sen so a hau takin alo boi thak ve ta viau maya lunglei lama hire zom tur chuan kan in ti fel ta a kan in lo na veng hming hi chu soita lo mai la lunglei veng pakhata chuan in rel thar tu ma la lu alo tile in mal din hi mufu in chu in chu lu turin bungrua te po kan in thiar lu ta a keima hi ruat sangi kani a kanaw ke in lu pui hi lalram moya ani a moya ti hian kan ko mai thin kan lu tran tir chuan engboy na ma kan tok lem lawa kan then om maya hian chung ko hung ve tak hi anom bok an beng cheng thei viau mai nen a kho har thlak lem lo viau ani chu tiang chuan kan una win school kan kala kan bana erong te bolin kan nileng vele mai zela in tuak nan ti in kapa te poisa min pek mang chuan ku wa hi kan zuar ve boka kan omlai hi chuan lo lam to khi anom ve reng mai nen asiam alo boi thak ve bok nen keima ni to ka chuan kan boi ve viau mai zan khat chu zan lai hi ani to ang keini po kan mutui viau to a kan in thlang lama chuan han trele chiam thin mei che o hi a chuak ta kan unau chuan kan HRANG khop mai kan hlau chu kan khu deuh tlata akha tok chuan aron trele thina chutia in khu a kan unawa kan in kwa chel lai chuan in noya vok ni om tak mai hi aron nguk thut maya kei phei chu ka hlau lu tuk chu ka tre thot thei hial kanaw chu nget deuh mai hian ka ku a ani chu mi pa alo ni nen hlau lu tuk ang chuan alang du bik lem lo kan kom thlang lama chuan anguk liam ta hrui maya chu ta tang chuan mu hil mi alovin kan tlai war ta thak mai ani ma se chu mi zan chuan eng thom ma chu kan thre chun zom to lem lo atuk zinga chuan kan kom chak pa pazuala chu alo kala ni zana kom thlang lama tre chiam kha ka pazual in lo she ve em kalo ti ngala ka pazuala po chuan tun tum lo po kha aron sham fo to alom muchiania khung laya chuan riana thin anaya ni nge yang ati ta ka chuan sawa mai chu kan hlau ta bik lo nge kan thosong song thei hialani atu ka po chuan school chu kan kal le a zan alo ni ta ka chuan ka pazualan mu mai ati chu shereng maila launa chu a om tho maya kan unau chuan kan tri deuh sha mai hian ka ria ma se laulu tuk chu kan ni bik lawaniang dar som bor vela chuan kan mu hil vele tamaya ahma zanang bok chuan zan lai dar khat bor vela chuan kan kom thlang lama tang bokin mei chiani om tak mai hi aron trele ta a tre ring bok nen har lo thei chu aningot lawani kan unau chuan a tre dan vel kan han ngai thak chian chuan mu mai ni thei chuan kan shelawa kan hlau thar le viau mai bok ma se ahma zanang em chuan kan hlau lem lo thung in hnuaya bok chuan vok chu ron nguk le in thanglama bok chuan anguk liam le ta a chu tianga thanglam pana vok anguk liam le tak hrui chuan cherry po chu rei lawa chuan a re chhun zom vele tamai boka keini po ahma zanang em chuan kan hlau to lo bok nen dar thum vela chuan kan mu hil vele ta a zinga chuan kanaw chuan in hnuaya vok lokal na thin khu ka zuk en chin ngat te ang ti in hnuai lama chuan a chuk thla a minute nga hnu vela lo chho le in vok niak om reng ka hmulo akal thak na po ka mu zo der lo en ve chin te ti in min ron kawa keipo in hnuai lama chuan chuk ve ngal mai in mak tak hian vokal na hnu ma om reng chu a om hau lo maya in sakna lei vung ania kal chu ni se lan ngei om tak chu ani ma se eng hnu ma chu kan hmulo tlatani makti tak chuan kan chho le ta a zing choi ma dewa chuan pazuala te fanu upaber zodin moi chu apumana ta vak maya damdo in lama anin phur ngala tlaya kan ban chuan kan lut koya zowi po alo thada ovia mai
ma se ni dang a hmel chu ang lo riau mai hian ka hria amit meng te chu a buai deuh tlat ni in ka hria in tha ve zel mayang ti in ka chua san vele mai boka zandar som pakhat vel chawa chuan komthlang lama tang hian pazualan muchhia ati kha aron tre le ta zandang ai chun aron tre ma deuh nen ka pazuala chu kan ina lo chukin I uzawi abuai deuh nen anau te khi inin lama lo riak mai se zan in chu in rem ti em a han ti chuan kaini po chuan kan rem ti thu chuan kan lo changa uzawi nau te po chu ka pazuala khon chau nu rei lawa chuan an lo chuk thlave ngal maya chuata chuan mutna siamin kan vai chuan kan mu hauta top maya ram tiama hnena chuan I u chu eng tin nge a oma tia kan zo chuan ram tiama chuan ka she thiam lo apum khi ana cholo ni in ka hria zan thumna ani to a zan tin hian ana satel tel ni in alang ati chuan mak chu kan ti hle mai atuk zinga chuan kan han chho ve a uzawi chuan apum chu na alati hmel viau mai zingkara chuan damdoi in lama anin phurle ta a aman na ati nen emergency chuan an lo zei ta ngala engma fel lo chu an hulem lo ni in ka paswal te ka zo le chuan an soi thilmak ve tak chuani chumi zan chu an mu thei ve viau maya zing lamdar ni vela chuan kan komthlang ang chuan aron tre le ta rei lawa ka paswala te chung po an rile lai maya an thom chu kan ngai Thlarenga uzawi pum chu ana le ni in alang keini po thawin ka paswala te ina chuan kan chho ve ta a kan rin angei chuan uzawi pum chu alo na le hi alo ni azana zan chuan damdoi in lama chuan anin phur chuak le ta ngala tlaya chanchin kan zo le chuan uzawi chu damdoi in lama an lo admit hi alo ni chumi zan chuan komthlang lama mu ron tham thin po chu aron sham mi alo maya are tawang wang shia zan po kan mu vele thei viau to uzawi te po kar khat nuwa chuan damdoi in atangin an lo chuak le ta a alandana chuan adam viau ni hian alanga an chung kwa po an lom tlang ve viau mai keini unau po chuan kan lom pui hle boka maktak mai hian uzawi te damdoi in atang an lo chua zan atangin komthlang mu chhia po chu aron sham le ta a ka ngai tu awang wang chuan thilpa ngaya chuan karuat theilawa uzawi nen in zomna nei ni hian ka shetlat le ngal chutia aron sham zina piang chuan kanin hnuaya hian vok thom hi ka thazia bok nen ngai chu athazan lo deuh chuani zanthum vel aliam le chuan uzawi po chu athato viau maya apum an zaina lai chu kuzung tang pani vel leng hi adam ve thei der lo mai a ko deuh pap maya voi khat min en tir ve china arap ang reng khop mai uzawi te damdo in lo chu atang chuan zantin khel lo hian kan komthlang lama chuan ka pazualan muchhia ati chu asham le zia maya uzawi po thato viawa an ngei lain pumna chu nei to lem lo ma se amit meng chu hairua lo hian a buai le ta fo maya zan khat chu na samang kheng hian muchhia chu ashrama chumi zan chuan uzawi chu ram huai lu chil ang mai hian a buai ta chiam mai anau te po chu kan in lama chuan an ron riak le ta topa ma se kan hlauna te chu an ron ti kiang viau mai thung kan unau lo ma chuan atla ani ber mai zing lama chuan kan han chho ve a uzawi chuan abul hnai om te chu alo chiat khum vak vak maya ram huai ti buai ngei chu kei po chuan ang ka ti to khop mai a then dan la chu na tia then hi a ang lo mi chiat khum lui vak vak hi ang ber main ka sia karap dewa wang chuan rei po om du ta lavin ka hon thak san le ta thuai mai renga ka mi thla la chuan uzawi han then vak vak lai chu acham tlat le ngal han mi thla lo ka tum ngel po chuan ka muzel thawa ka hlau deuh tlat mai le ngala chu ta tang chuan ma ni in lama po chuan ka om ngam to lawa kanaw han lian chua tum thin po chu ka phal ngai lawa school kan kal ti lo chu in lama chuan kan om chot mai ani zan lama la thom kan la shazia zuya uzawi po na chu anei lem lo ni na lang ma se ti boy tu om hian alang tlat thung an in leng ama kan tu te thleng thleng chuan a chiat khum vak vak mai zela arap om thei viau mai le ngal an in hi kan du tamna ve berani a ma se uzawi hetianga aum tak nu hi chuan kan lut kha to khop mai moi hoi chu don lavela chuan han lu to lo mai te po chu kan than chang atam ve viau mai moi ero hi chu lawang hian aum du mi lo thunga ka han soi po hian a hau e anat na wang mai mai ni khi atiliam ve mai zela
a hlau lo tak nge a hlau lo der po chu ka hre chuang lo dam doi thiam te tong trai dam thei chenin ka pazwala te chuan uzawi chu an pan pui to a ma se zia om lam apan thei chuang der lova anna sa tel ni chuan a hriat zo kani apum la chu a phui thei to lo ni mo a kopap reng maya ama po chu a cher chak viau mai bok chu tianga anin en kol lau lai chuan zan khat chu kanin ni chuan boina kan tok ta kan in chung ve chu ron vom tu anom di hriat takhian aron rile dop thina ka pazwala chu pona chuakin tu te nge in ni kan in ron vom fuania ron vom to lo te u ti hian a awlang langa chu ta chin chu revak lo hi are ta wang bok darkar aliamang ti vela chuan an lo vom le ta a khoilam atangin nge an ron vom ti la chu zan thil ani nen hriat a har viau maya tu te emo zuroi thil ti ani ringin ka pazwala chu kanin chaklam kongpui vela chuan a han fa kwal vela ma se engma mu chu a han nei lem lo a chawa tang chuan anin chung ron vom po chu an du tok le maka aron le thlak nu chuan kan ina lo koi masa in tuma a mu lo thu chu aron soya an tlan chemana niang te chu aron ti vel ta mai maya chu ta tang chuan zan khuwa chuan an ron vom le ta lem lo chumi zan chuan kom thlang lama mu chia sham thin po chu a sham mia lawa a sham lo chu ngai te chu a thalo rum hial zo kani atuk zinga chuan uzawi chu an kai tho zo mai lawa zingkara upalam deu uzawi kanaleng lu te po an ri deu nak maya keini unaw po chu kan lu chho velet keini unaw po chu kan lu chho vele tange a uzawi chu a tho lampang chu apangai veka ma se an kai tho thei mi alo thung an han soi vak po chuan a har thei reng lo maya tuite chuan a maya te an han the theta chuti chung po chuan a har thei chuang der lo chutia an boi pui lei lai chuan asira hian kalo thuvera na uzawi chu ron thokin a ron mengta a chutia an lo kil thap chumak ti mel tak hian a en kwal sak hlom mai bok katuya hal a han ti chuan liter khat dong tui chu a khat veka tui omin an ron pe a hal viawan yang a in zo ngal vek mai a lainat om viau bok ma se lainat om dewe ti lo chuan a om dan la a chi om ro viau loi si a chong trai na ne na an han be viau po in adam thei chuang lo ka pazwala te nu pa po an be dongin an lainat om ve tak zetani zan khu a han chin mi alo zan po hi an nei ngun to viawang ti chu an mele an taksa tlak chak dana tang chuan a hriat theani chu tiang chuan hun chu kan mang chho ve beka uzawi boya tang pon thla chu alo liam vele ta reng mai uzawi la chu ataksa a chhia in tha han nei mel po hi apu to lova nula chum ve tak ni thin kha thla aveita ka chuan aru hi avunin atuam hi ani berto pitar tam tak aipon avun chu achuana zokhial ome zan lama chuan khel lo hian kan kom thlanga po muchia chu ashram le to a ma se vok nguk thom ero kan hre to ngai lem lo chu tianga arei tak dewa phei chuan keipo chuan ngaya ka nei chho ve to a lautina po chuan katin to big lo ma se mak tak chu tia muchia aron tre to chuan uzawi hi engamoti tak hian aom tat zel mai chuani ka pazwala po chuan uzawi nat na nen chuan inzom na an nei chuan a hre ve ta deuh nge ni zan khat chu muchia aron sham le ti chuan silai nen a ve thata a mun rem vek ni in tukver atang chuan a light eng chu kan lo thir ve reng boka darkar chan ve lai azuk thangang ti chuan beidong bok hian aron hong chho le ta kan ina chuan lo lut ko in akal na chan chin chu kan lo zot thuaya ashram na om vel ka thleng po in engma reng ka mu zo lo zan thilani nen thingler phen la ya deuh te po a om ani mai theani atia zantin hian darkar khat bor vel hi chu aron tre zia thin ani uzawi po chu chutia ataksa achia tak viawa chuan ataksa chuan azo to bik ngang lo nge ni a chaw zual le to hle maya ataksa a chaw viawe ti lo chuan a tong chun ero afi in aring tha thei hle thung mitin mei chuan mak chu kan ti tlang ani ber mai ome zan lama te chuan nulat langwal tlom ngai deuh te chuan an men tlei war pui tan ta zau zawa uzawi po chu a hniam chak viau mai zan khat chu kan han len ve lai takhian fi em mai hian aron menga aron men chuan lau nei hi ang riang mai le ngal thanei to manglawa kan lo ngai to lain ron thu chuakin aron hoi kwal ta wat mai
amit meng la chu lo nei ti hriat tak hian ameng deuh ruai mai boka a chau lutuk chu hlavin an man beta ani po chu alo tang lem lo channa tur tha anei to lo zok po ani mai the ani na chok na sang chuan an chiu le ta a reilawa chuan amu hil vele mai bok an mut thil chuan a tho po apangai viau maya tui taka mu hil hi ang ve riawani zan khat chu zan tira tang chuan a buaya keini po cho kanei kham vele moi nen chuan kan chho ve ngala a tong chua dan chuan mirap kher mai min ron hroi an tum tak tak to ka pa ka kal du lo min veng ro u te a han ti a tre chiam chiam mai bok a han tre tak tak chu kan kom thlanga ka pa zualan mu che ram ati nen chuan ka benga chuan aninang chia chia ka hlau le no viau maya ma se uzawi omdana tang chuan han ho san le che zia zang ani to si lova kan thu ve ta renga na chok na an chiu po chuan engma om zia chu a om thei to lo a boi ngai chuan a boi renga a khongai thlak om lutuk chu en po ke en thangam lo zandar som vela chuan min hruai ania kanu ka pa ka du lo hei min hruai ania ti in arak ta chiam chiam maya tlangwal ho chuan an chel lai laya khati khopa cher chia tha po nei to om lo tak kha tlangwal pali nga la ina an chil chu angai hiala makve tak chu ani reilawa chuan azoi hnoka amit chu khap lo hian ameng ru mai bok adam pa ngai mit meng aya lian ma chuan alamenga a thok ero a thota lo pazwala ti lo chu a chung te chu an trap ngal lai laya atu ka chuan uzawi chu kan vuiliam ta a kan exam zo chuan ka pa te omna lama ho ve in kan thil ton chan chin te kan hril chuan ka pa te chuan in puitling ve to hle mai in pheile huna po tuk zanin I pazwal te na chuan in lut thin don nia nang nin enga in ngai lo kha an tan chuan a hlu don ania ti in min hril hlau mai thunga hlauna te po chu akiang lem lo viau mai kar khat vel chau chol ani nen kan u naw chuan lunglei lam bok chu kan pan vele ta a chol chu arei lo du viau mai kan va thlen phei chuan ka pazwala te chung po chuan min lo ngai der viau maya kan thlen tlai chuan kan hong don ti ka pa te chuan an lo va hril ni mo rong te min lo bol ke pa sa te lo siamin kan jang khai pa viau mai thung aruk tak chuan ke po chu kalom viau mai zan lama po chuan anin lamariak turin min ti a ma se ke ni chuan hnial ve in kanin lua lama chuan mut turin kan hong vele ta zoka chumi zan chuan mu chia po chu a sham to lem lo ma se a ma zong zong kan hriat ngai lo thom chu kan hre ve thung zandar khat vel aniang kanin kongka chu anron kik dat data chongri ero engma hria tur a om lem lo akha tok hian aron rile dat dat thina enge ni vente kati chuan moya chuan kan kong ka puiso a chong deuh to a thli in aron chem zong son ari theianiang atiliam maya ke chuan a ma khang zong zunga po aringai thleinem ven chinte kati chuan awa thau ngala ke ma zok chuan ka hlau le a thawin ka vakal pui le ta a za zela kalau puyang che ka han ti chuan local ro alo ti ve mai bok kan va en chuan kong khar chu moya chuan a han soi chin vela arik chu alo ri thei nge maya ma se kan hriat lai arik dan le moyan a soi rik dan chu ari ain ang tlat lo mai ke chuan arik dan ain ang lo reng reng ka han tia moya chuan ain ang reng nang vuan chunga soi le thi chem te chu ain ang thei hle nem atile maya khumlam pan chuan kan kala kan mu vele mai bok ke chu kamu hil thei mai lawa moya ero chu rei lawa chuan amu hil le mai thung chu tia comment tak renga chuan kan tuala chuan pen thom chu ka hrele ta a ka han ngai thak chian po chuan pen thom ngei chu ni in ka sia moya chu soi harin chu tunge kan tuala avei ave mai ka han ti a thin rim ti ti chunga lo thu chuakin iwa han doi tak adi ve nang nanga aron tho atang chuan pen ri chu arele mak mai si engthom ma aum lo chu hlau hi izon renga ishe sula niang mu hil toro atlai to ania a han ti deuh maka thom a om to lo bok nen in thlashung deuh tak chung chuan ke po chu kamu vele mai bok ma se kamu hil mi alawa katlai war thakani thom ero ka chun zom to lem lo thung zinga chuan lurit bur hian ka tho chuaka ei rong chu ma takin ka bol zo thoya ka bol zo rol vel chuan moya po chu alo tho ve a dar sari le achan ve vela chuan cho chu kan ei ta mai ani chun lama chuan school po chu kan kal vele ta a school bana hon chu ka she riau mai le ngal kan in chu ka chi ru deuh tlat to ani
kan ban chuan hong lo thei ni hek lo le abak hona tur kan nei lo nen kan hong le tange nge a ril ru la chu a tri ru deuh tlat to mai thung moi la chuan a hlo mel ve te chiam lo nen ka tho te chu ai pik deuh chum hian ka she thei zan lam hun mol chu ka hu phurani zan lama chuan homework te kan ti dun mal mala lo to sa nak lain ka pazwala te chuan bete hi chumin an kukar chu an chuang puaka aring nen tre tuarin moi chu ka vuan ngal rana ka pazwala te in lam atang lo chuak ani awang chuan moi chuan i chho chin tiang enge ni a han ti a ka pazwala te in lama chuan kan chhota a moi chu ka vuan deuh tlata min ngei mel viau mai ka pazwala te in kan han lu chuan ka pazwala chuan engma kan soi ma chuan kan bete chumin aphit na kukar alo hno phui nge ni apua ka lom mole alo ti a kukar chin thlo chuan chu anin chung chu alo ko hur mai bok ke chuan moya ti in hliam te inom lo mo ka han ti a ka pazwala chuan om lo ve hei kan in hliam lo hlove thilbe lampang hi chu kukara hian phitir chi ani lawani hi alo ti maya ani chu mole ti ve mi lo turani chu ti in kan nui hauta dar dara lo na po akyang duak theiani reilawa chuan homework kan la ti zo lo nen kan suksan don je u ti in kan in lama chuan kan suksan le ta a homework te kan ti zawa lekha kan zirzo meu chuan dar som pakhat lai alo ni to a zun ram te thiarin kan mu tak ngalani reilawa chuan kanaw mo chu mu hil ngal mai in ke chu ka hlau wang ni mo kamu hil thei mai lawa engemo ngai tu chuan kamu mengkar mai dar som pahni ari don to ang tia chuan thli hi aron thovuk vuk maya thli hlau mi kalau ni nen ka in khu nga thoya kamut thil ron chuak ve tran po chu are le ta vek mai kanaw la chu amutui viau to a thli chu voile khata ron re thutin are tatlok tlok maya angai thathlak lo hial zo kani reivak lawa chuan kan tualama bok chuan ke pen ri chu ka shele ta a moya chu kai thole mai chu ka han tuma ma se min haule ka hlau nen thom chu ka ngai thatakar mai in hnuai lama chuan ke pen thom chu lut thla in hnuai alu thlak nu chuan kan hriat ngai to haulo vok han nguk ri ni om tak chu alo chuak le ta chuta meu chuan ka hlau zual ta kher maya kanau po chu ka kai thole tange nge a aron tho nu po chuan languk deuh shui shuin moya po chuan aron sheve tange ya vok mai mai ani chu a han ti le shama ma se vok chu ani ka ring theilo nen ani lawang ka han ti ngota moya chuan enge ni chuangang a han ti chuan ram hoya niang ka han ti a moya chuan a oi om lo lutuk tu nanga ram hoi ti vel anom to lo doi lutuk su ti in min hau chun zom le tange ngi a vok nguk thom po chu reilawa a ma ka sia thin ang bok chuan kom thlang lama bok anguk liam le ta shui shuya chuta chin chu chumi zan chuan thom dang po kan hre to lem lo chumi zan po chuan chin khatma ching lo hian katlai war le ta thaka zinga chuan ka rit deuh bur mai moya bula chuan avoin chu ka nuam lo school kal lo mayang ka hantia moya chuan ina lo omla keima in ka vakal mayange a hanti chuan keima in ka ongam teu lo mai ka lokal ve mayang ka hantia moya chuan min khong ai ve deuh ni turani ani le ka ompui don chenia ati ta ka chuan ke po chu kalom viau mai chhun lama chuan school kal lovin in lama chuan kan omta a ke chu zan ni lai ka tlai war to nen ka chaw ve aniang ka chaw ve ngang aniang kan choi khama tang chuan kho enga chuan thla alo muang deuh nen kamu hil ta ngala ka har le meu chuan tlai dar li hi alo ri thuak to mai moya chuan e rong chu alo bola enga tinge min lo kai tho mai lo ka hanti chuan moya chuan ka kai thodu lo che ni kha imutui lutuka ative mai boka thau chuakin mai te ka phi a rong bo chu ke ma chuan ka chhun zom ta a chhuna ka mut wang ni mo ka rit bur maya a shiom ve viau mai zan lama chuan ka mut chu ala chuak viau ni turani lekha po zir lovin kamu hi le ta thuaya zana chuan thang har hlolin sana kan en chu dar ni borvel hi alo ni to a ka han har hlol chuan thom chu hre chhun zom le ngalin kan kom thlang lama tang chuan tong ri chhodeu sun sun hi kan in lam chu kan kom thlang lama tang chuan tong ri chhodeu sun sun ri ka sia kan in lam chu an ron pan ni hian ka she bok ka hlauril rule to ngei mai moyala chu amutui viau mai si thom chu ka ngai thlarhenga kan in hnuaya chuan aron lut chhoni hian ka she bok
ma se kanin hnuai aron thleng nia ka hriat chuan Thawnthu a rele mak maya voi le khata kanin hnuai atang ngei mai chuan a hma a kan kom thlang lam atanga kan hriat thin ngei mai chu aron tre ta thot maya moya po chu kai tho chop ngai lo hian alo Thlahrang viau mai enge ni aron ti ngala ke chuan ka pazualan mu chi ati kha kanin hnuai khuan aron lut ani ka hantia moya chuan zuk en chinang a hantia ke chuan a haulutuk en chin angai lo ti khan ommai mai ro se ka hanti po chuan aron trele thin nen zuk en chinang ati tatlat maya in hnuai lama chuan kan u na vin kan in zui thale ta nge a engma chu kan zuk mule ta chuang lo beidong bok chuan kan chhaule ta a moya bula chuan kanin lua hi son mayang kanu te shilila kati ta top maya ani po chuan nia sonangai inin om e mai alo tibung ve ngut mai bok pca watang chuan ka pa te chu atu ka chuan kan beta ngala ani po chuan chu tiang ani chuan cholte kala anga kan lo kalanga lo hlau reng su ti in kan du tok ta a zana chuan kanina po ka riangam to lo thu chu moya hne na chuan ka shila moya chuan a haulutuk naktu ka apa te an lo pheidon kha riak mai mayang ati deuh tlat ta ka chuan keipo chuan kan hial du ta bik lem lova hupur erok a hupur to viau mai ma se zan khat lek na chu ka tur liam ve the mai chu ka ringa ka pazualan kanin lua kan hlau ti alo hriat chuan anin lamariak mai turin min soma ke chuan ka she lo viau mai ma se moya zok chuan engma hlau tur om lo adoi chi ania hlau tur hi azong thin a boi thla khop mai kan ti boilu tukang chu min lo ngai tu asu ati ve thlat maya kanin lama bok chuan kan riak le ta chumi zan po chu kam hi le thei der lova zan laia bok chuan vok chu kanin hnuaya chuan aron nguk le shuya angukri are rual chuan kan bang skirting chin arang wa an man chu aron zur rile ta pop mai in khu ngal watin moya ka han ti ngal chula moya po chulo har ngalin thom po chu aron sheve ngal enge ni aron ti hu maya ke chuan ram huai kalau ti deuh mak moya po chuan a hlau ve deuh ta ni mo tho chhuah tum lo chuan ain ku ve mak mai boka in hnuai bana te chuan ain not ri rok mai dar karvel zet aliam chuan thom po chu are vele ta a kan u naw chuan mu hil mi alavin kan tlai var vele ta thak mai khowar wal chuan rongte bolin so te chu kan ei thuaya kapa te po chundar khat vela chuan lo thlengin school kal lo chuan kan lo huaka INLUAH turte zong chuk chukin wani thak deuh mai hian INLUAH tur tang po chu kan hmule ta hlau maya zana chuan kanu le patinen chuan kan INLUAH chuan kan riak hawa chumi zana chuan eng thom ma kan hrelo thung kapa te an lo kalwang chu ni mo atuk lama chuan motor mangin kanin son chuak ta a kapa zwala te po chuan min uider ve viau maya ma se kan INLUAH lai chu kan lua chun zom ngam to bik si lo nen kan in sona tang chuan tluang takin school po chu kan kal chun zom ve